khovel thil tri bai som than chua kan ngai thadona heng chanchin bengwar thlak tak mai min chhop chua sak tu hi puya pa se thlun ani in sang mun khoi emolai rang bik soi tur hi chu a om ve neu thina chutiang bokin ram huai tharawin a chen chil awang emo an chia awang te emole a chan soi tur bik po hria chi lo a thil eng emo rang hi soi tur om ve zeu boka tun tuma po hian chutiang thil rang chu khovelin a chin chia le lo om zual chanchin som kanon soi don ani ama sapera chuan dibu box mi chiat na thlen thin tharau chen chil chu dibu box chu wain da na bom juice ho siam ani a hetiang ang bom hi chi sang a om ma se tuna kan soi tur ber hi chu exorcism film kan riat lar em lo pian chuan a chan po kha he bom wang hi ani e anti a juice ho soi dan chuan he bom hi tharau chol ngai reng lo midang tina le ti boy thin in a om chil thlat ni in an soi thina he bom ron lar chuan a chan ber chu ibe ya a chanchin kim chang ne na an ron tar chu atang khan ani a chanchin lo in tran dan chu hetiang hi ani kum sang ni pakhat September tha khan ma sang thil hlui antik leikhom thil pakhat Portland Oregon ami in alilam atana alei chhon atangin a in trana Peter pakhat kumza pathum laya upa Nazi ho concentration camp atanga dam chuak pakhatin an chung koro anei chun chu lilam atan aron zora Peter tunu chuan chu bom chu engtik lai po in mun biru taka api chuan athukru reng thina api chuan tharau mi chunga chiat na thlen thein a chen chil awangin honpo hongmi alo turin a cha thu a soi nge ani api chuan a thi nu a po bom chu phum tel ve ngei turin a hrila ma se juda ho hian anin phum hian mithi bungrua kha an phum tel ve ngai lawa an nam dan ani thil hlui la khom tu po chuan chu Peter tunu nen atang chuan chu thil chu ti fai le label chian atan thil dang jinga chuan ada tel ve maya ma se chu tiang atang chia chuan thil mak chu aron thleng tan ta ani ador thil hlui zorna ngak tu chuan light bulb ho a en thei lo thu te kong khar po hon thei mi alowa a in khar thlat thu te le in hnuai lama chuan thom mak le rap thak tak a hria thin tu te a hrila in hnuai lama en fia tura azuk chuk thlak chuan zo te zun rim ang mai rim chetak mai an hre phota chumi dot le a mak tak mai in hnuaia light bulb zong song chu a ke effect ti a hrele a mak ati kher mai chu pa chuan a bom leiwang ani ti a hrelo nge ni a hnu loka chu bom chu anu hne na thil pek atan a peta dai maya reilo te a anu po chu stroke awangin damdo ina alut thuai ani damdo ina a om chung hian hate gift ti ringot hi zuklam miala a bom pek awang ani ti a hria chhuah hnuwa midang pek atum po chuan a hne na bok chuan aron kir le thina a chan po chu bom an kol ve le chuan thil thalo tak an chunga a thlen thin wang ani ama po chuan reilo te a mumang rap thak tak te aneya ama mai po in chutiang mumang chu neilowin an chung ko zong song chuan chutiang mumang rap thak chu an lo nei ve vek mai ti te an thele zela an din mun chu a thalo tak setani hlim thla kal liam tur ang deuh te an hmu le tak zela chuan chu a bom kol chu a rang ani ti a chiang ta a eBay lama zor chhuah tura a chanchin kim chang a hriat thei ang te ne na a zia chhuah a post zan po in a lo mu thlu a ngonga thori hrui om awang in a har azok maya a hnung lama hlim thla lian pui kal liam tur chu awa mu man ram ani ti chuan eBay atang chuan Jason Hexon Medical Museum en kol tu chuan bom chu aleya he pa hian anu a he bom be chan hian lekhabu aziak nge ani Hollywood lambeng alo thlen nu in kumsang ni som pani khan lo om film mu nom tak mai the possession chu an lo siam ve pha tabok ani apani na chuan Annabelle nautelem ram hoi chen chil chu kumsang kha chukwa somsari khan meche pakhat chuan nautelem pakhat afanu college kallai tan aleya afanu po chuan anu thil leisak chu ro tak main a chen na a kol thak hiaw maya ma se chu nautelem chu a khoi mi alo te in room dang daya te a local sona a chen pui te nen chuan mak an ti thei hle nge ani
achang le khathem chuar chhecheta no pang le khaziak thiam tir ziang nuai mai te po an char le nol thin ma se an mit mu nge ya chu nau te lem puan thema no por mai chu ading le chet son atum an han mu ta ka chuan an hlau kher mai chung mai che ho chuan chu tiang lama thiam bik na nei an kauta a an mi kau chuan chu nau te lem chu mai che no pang tha pakhat chu an chen na ina thita in a chen chil thu chu a hrila chu mai che no pang ming chu anabel ani a chu mi ming choi chuan nau te lem ming po chu an phua sak ani chu tiang mai che no pang tharau an ma ni zinga chen ve chak chan chin an han hriat ta ka chuan an ni po chuan a chen ve chu an phal sak tamai boka a me ro chu van doi thak tak mai in chu nau te lem chu ani lo zong in a khot sata chiam maya an chen a mi pa local ve thin te chu a bik tak mai in a be ta thina an oma a ham na thla te an kor a por thler sak te an om tanok mai ani chu tiang thil alo thlen ta ka chuan tharau be pop theile chu tiang ang tharau le ram huai lam thil fia thin nupa et le Lorraine Warren te chu an kota ani chu nau te lem op tu tharau po chu mei cheno pang tharau po nimi aloin tharau sual dang dai chung mei chia te a hnaya an ko chunga alu theinan alem chang ani ti te an threle ta zela mei che ho po chuan warden te nupa ne na chuan nau te lem chu pe in an ni po chuan Connecticut a hetiang ang thil an la khom na museum a dar thalang bom sen chunga dain apona chuan warning positively do not open ti an ziak kul nge ani he thil hi The Conjuring film a po alan kha atak tak be chanin an lo siam ani apathum na chuan The Hands Resist Him lemzia rang chu kumsang ni khan eBay ya Billstone hem lemzia pakhat The Hands Resist Him chu zor chua ani a anu le zela po he lemzia hi lemzia rang na saber pakhat aron ni chhota ani he lemzia ka hian mi panau pang pakhat le me chenau te lem pakhat dar thalang kong khar bula an ding lai ani a thalak kan ron tarlan ang hi ani a he lemzia peifel ani hnu a leima saber tu chu Hollywood actor John Marley ani a chumi nen atang chuan California a nu patua khat chuan chu milem thil kentel thalo tak tak hreng chung chuan an lei chhong ve le a chumi te nu pasoi dan chuan zana hian chu lemzia ka milem chu an kalkol thina achang phei chuan a lemziak pum pui chu abo vek zela tin milem an khaina pindana po chuan lemzia ka mi panau pang chu awa kwal vel thin ni om takani uluk le chik de uhleka chu lemziak an en reng phei chuan khosik le taksa zoi ngoi na te an nei thina no pang zual de phei chuan lawa aw vak chungin an tlan chet san thin ani puitling ho zok po chu mu thoi si lo kutin an mani ron khoi angte boruak ro le lum tak main aron chem angte in an in thin nge ani online atanga helemzia en ringot poin mithen khat chuan omnom lo na le hlau na mak tak main an mani chu aman thin thu an soibok ani hetiang thil ang report chi sang helemziak tu hian an hriat ve chuan mak ti tho ma se mak ati lutuk lo thu a soi ve tlat ani achan chu alemziak review tura aroi me pani te chu mak tak mai le nat lok na soi tur po om mi lawa an thi ve wang ani apalina chuan The Myrtless Plantation hi US a in rang an soilar berle khovel pum huwa po a hetiang lama langsar ani a he in hi kumsa khazasari songkwa poruk dai to khan sak ani a an sak na mun hi America ram lolo am sa to tu te in phum na mun hlui chunga ani a rang om reng po ani he muna hian atlem bera tual thana voi som chuang a thleng to a thilmak eng emo chu ama po in an lo mu to thin reng ani hetiang lama aron lar chu hloi ve na thung ero chu kumsa ka sakwa somriata dar thalang lian an da bel atang chi khan ani he in ron tlo tu te chuan chu dar thalang liana chuan meche pakhat thla an mu fo thina hei mai ba ka hian he dar thalanga hian no pang kut thla te po an hu thin bok ani hrechiang de uhlek in ti ho chuan he an thlamu hi Sarah Woodruff le afa te ho tura an trai hlum tak te kha ni in an soya
chu dar thalanga chuan an thla chu atang anga langsar takin an ron in lar thin ani an ring ani apangana chuan in nei thuam hrang ama a lam thin chu kumsang hazariat somli pakwa khan meche pakhat chung ko khosa thei tak ami anna baker chu thirlam siam chuana in hlo thin mi pakhat zuna awoi thlat maya anapa Alice Baker chuan afanu chu chutiang mi hnuai hnungzok nei tir chu atum hau lo mai tum anekin ami pa po chu an omna khuwa altuna atang po chuan a hnot chuak ta dai maya afanu thinrim lutuk chuan tuma ngai zon po tum to chuang lo le pasal po nei to chuang lo chuan anun chu thinrim na le thin urna mangralin kumsa ka sukwa som pali khan athita a hetianga apa in adu tak mai a hno chua ma hian ana hian in nei kormoi tak mai alo siam tir mana ma se adin hunin azir tak lo awang in an in nei kor thui sa po chu an ma ni ang thowa khosa thei Elizabeth Dishart chuan an in nei na chuan a hak saka a hnu loka museum a dalu anita ani he museum a da ani lai hian a en tu then khat chuan he in nei kor hi ama in a che thei ni in an soi fowa abik takin thabia zan ngat phei chuan a in nei kor chu ama in a in soi hluawa a chang phei chuan me se thla te po an hotel thin bok ani hemi chungchanga endik tu te po hian hei hi enge a chan om ang an chui suak thei bik lowa an thu thluk na ni taber chu he in nei kor nei tu tak tak hian atopa in nei kor chu aron lam le ni taberin an ngai ani aparukna chuan chair mi tina thei Newport Rhode Island hi United States khopui zinga po au paber pol ni in kumsang kha zaruk som kwa dai to adin kha ani a he tui pui kam khotheng thonuam zet maya hian American mi ho sa ho tam tak chuan ni pui kholum lutuk chu an tlan chiat san thin ani he khuwa a lelu pa in hlui om ho chu tharau chi sang sangin a chen chil ni a an hriat awangin a ming thang hlom hle maya chungzinga pakhat Belcourt Castle chu Oliver Hazard Perry Belmont American khotlang le politics vela in mangve na satak mai chuan kumsang khazare somko pali khan aleya he in chunga thil chi sang zinga mi te en hlo le ngai ven per chu chair pani om chu ani an soidan chuan he chair pani te hi tharau eng emo tak main a chen chil thlata he chaira thu te reng chu votin a tham sung lo pon om nom lo na riau te po an nei thin ani a then te phei chu an han thut ve le khan engin emoni mu thei si lo hian an ma ni chu a thut bet ni te hian an in thina dam lo na sawak si lo te po in a tlak bok thin ani mi then khat ero chu hetianga an thut ve le hian ne tak main eng ani hriat si lo hian chair atang chuan anam thole lop zel mai ani a pasari na chuan nau telem sang a thalak phal lo tu chu kumsang ka zariat somkwa parukhan Robert Eugene Otoki West Florida ami chuan he nau telem tri bai om tak mai hi aneya nau telem chu an chelo pakhat Black Magic lam boy puina sa thei tak le mi panau pang chung tengai na vak lo tu pek ani nge a nau pang chuan anau telem chu alomin kombera a manga a bemol mol thina ma se midangin an hriat ve mi lo chu nau telem chuan a belet ve thin ti an hrelo chu ani auto a then om te po chuan auto te ina tuma an om lo po in chu nau telem chu ama a om hun a son kwal thin chu an hu thin boka an rap hle thin ani reilo te nu a nau telem chuan a om dan phung thlakin in chung mung ruwa chu ati cheta zewa ati ra chuan nau telem nei tu mi panau pang Robert chu an mo pu thina ani chuan anau telem ti ani thu soin a hlau thu hi a soi chuak nge a nau telem chu kum eng mazat an da bowa no pang Robert po chu lo pui tlingin an chen na in chu a ron ro chuna a thi nu chuan chung ko dangin an ron le chong ve le a ta chuan nau telem po chu a ron lang ve le hlol maya an mei chenau pang ber chuan lom viau ma se anu le pa te bula nau telem chu zanlaya a che son thin thu le
ama po chu tha atum le tak zel awangin Keyways Museum a an pet top mai ani tun thleng po in he museum a hian ala om tareng maya maktak main he nautelem thala tur hian dil ma sak phot zel angaya chutianga dil lem lowa a thala te chunga chuan siat na le van doina maktak mai a thleng bok thin ani anda na museum a po chuan spell cham tur ziak in anda a an chia in a chen chil awang in thalak don chuan nautelem hne na thalak dil na spell chu cham ma sa zel turin hriatirna an tar hial ani a pariat na chuan lamp mei chelim ker akol tu apiang thi na thlen tu a ming lema the goddess of death thi na pathian nu an ti mai chu kumsang khazaria somsari porukhan lamp khua saiprasa manlai thil hlui zong thin ten an chara an chu dan chuan BC sangthum zanga vel ami kha ni in an hria a pathian nu tam tak zinga pathian nu lem pakhata an ngai ani hemilem hi chinai lung limestone lang atanga ker ani nge a hemilem kol masaber tu chu Lord Elfond ni in hemilem akol atanga kumruk chung in Elfond chung ko pasari ho chu achan soitur om si lawin makdeu deuin an thi fai vek ani anu le a hemilem kol tu te Ivor Manisi le Lord Thompson Noel te po chu milem an kol atanga kumrei lo te chung in an chung kwa in makdeu deuin an thi zo vek mai boka anu le a hemilem kol tu palina Sir Alan Beaverbrook po chu akol atanga reilo te chungin anu puile afanu te pani nen chuan an pali in makdeu main an thile ngal pang maya afa te pani ladam te chu hetiang thil pui thuna thil mak lampang ring mi alo tu nima se chutianga an chung kwa atanga ruang pali ngot an chuata ka chuan an milim kol chu kol zui zel taka ngai loin Royal Scottish Museum Edinburgh a chuan an petadaya heta hian tun thleng hian ala omani he museum ada ani nu po hian he museum en kol tu berle milim lodong song tu po chu natlok na po om loin athi thut maya chuta tang chuan kuta khoi thei lo turin dar thalang bom chunga khungbo anita ani apakwana chuan the Anguish Man he milem lo om mel takhi Sean Robinson api chuan athil hlui da thatna kumsom ni panga chuang set chu api nen atanga aro chun ma hian alo da thakhiau to a api chuan chu lem ziak chu thil sual le lo om tak ani thu a rila a chan po he lem ziak to pa hian alem zia arong man then khata hian ama thi sen nge a man tel awang te le azia zo nu loka ama le ama ain tha awang te ni in asoya he lem ziak hi api po chuan ani tir chuan atar chuak ve thin thowa ma se atar chu lai chuan lungai room ri te a hrefawa an tar na room vela te po chuan hlim thla te kwal vel a mu bok thina chumi awang chuan athil hlui da khom na chuan a khung bo ta dai ani Robinson ero chu pui thu vak chi alo ni lem lo boka pindana chuan a khai vele tamaya ma se thil mak le lo om deuh chu ina chuan aron thleng tan vele ta ngal mai boka afapa chu makdeu main leilon atangin an tla phota na vak phei chu atwar lowa thom mak tak tak le lungai rom ri chu an threle tan ta zel boka anu pui po chu mu thei si lo ku thian asam chu aron po sak thin boka mi papui tling tha ve kwalte an mu le tak nu chuan Robinson chuan chu lem ziak thla chu video in alata a video a chuan kongkhar akhar tu mu thei si loin akhar throi laite mei khu ronjam le chei laite le achan soitur om lowa bang atanga an milem tar thlale ringot thin te chu a record veka hemin hu hi chuan in hnuai basement lama an khungbo ta daya ral chon po an tum to bik chong lo ani somna chuan an chia awanga a thu apiang an thi na chair kum sang khat za sari pani khan thiam lo an chantir khailum mabak Thomas Busby chu athi ma in adu ber pakhat ti an phal saka Thomas chuan a chotui ti ber chu pap pakhat thas a e athanga adu ang chuan an ti hlotlin saka awan kai cho tur chu chuta chuan ava eta a ai zo chuan
a thut na chair chu hetiang hian an chia alo ta a he chair a thu to phot chu thi na chuan man ngal ro se ti in chu atong kam chu an hriat reng awangin khomi pui ho chu tong ngam po an om lowa in do pui pani na khan aron chun zom ngal mai awangin sipai chumi hmuna ron kal le chin chang hrelem lowa chu chera thu reng reng mai chu nungdamin an ron ho to ngai lo ti te chu khomi pui ho te chuan an lo chin sia ro kar mai ani kumsanga sakwa somruk pasari khan Royal Air Force pilot pani chu chumi chera chuan an thu ve ve a an chua nu loka an chua na tak chu thingkung thlu in adela an pani chia chuan an thi ani kumsanga sakwa somsari a ve thung chuan chera thu apiang an thi thin ti thu thang oi lo tu pakhat ve thung chu chera chuan a thuli ve thunga ana tho na hmuna awakal le chuan khuara atlalut pala a thingal der mai ani akum le loka po in chung siam thatu pakhat chu chhun chol lain aron thu ve le a chonulama ana tho na hmun awa thlen chuan in chunga tanga tlapalin a thi der mai bok ani chu pap nei tu pa po chuan chu tiang zo sai thi na thlen tu chu da chuak du loin in hnuai lama ada bo ta dai mai ani ma se chu ringot chuan thi na chu ala ti top ta chuang lo chu dora bungro da tu chuan in hnuaya bungrua a thiar thla chu a ha deuh awangin in hnuaya chair lo oma chuan a thu ve le a bungro da zo holam chu konga che sualin a thi ve le ngal mi mai ani thu tiang thil a thlen le tak nu chuan pap nei tu pa chuan an kho museum a da atan chu chair chu a peta a museum a chuan le atanga fit nga vela sanga chair chu an khai ka nga tuma an thu le talowa tuma in chu ta tang chuan an thi pha talo ani